masai ka channel lo en thin tu te zawai chunga lom thu ka soya tun thum chu Lirnghing lampang chanchin Thar LPS chanchin Tharina alo pon ni zan lama thil thleng kan lo ngai thlanga scheme kan state thanom lo ka lir lo nging le a 4.5 magnitude in lir lo nginga chuti rol chuan in Mizoram te pokan Hnaih Sawt hle meya Myanmar ramate lir lo nginga Lirnghing in asadon kumsang ni som ni le perukan ti te Mizoram Lirnghing nan sa taka thling don red zone akan omna te po hi kan Hnaih chau tulani mar chu pathian zara enge mala thleng lowa LPS chanchin Tharina lo pon dan te hi lo ngai thlangu tukin khan sikim chimlam namchia magnitude 4.5 fana in lir a nginga thile hliamanom lo namchia Lirnghing hun hi zingdar thumle Mizoram pakhata ania le 9 kilometer nga vela thuk atangaron thlengni in National Center for Seismology NCS1 asoya thilti chiat nei lavin hliam anom chiat aniri lavami poite ro chuan Lirnghing hian asoina hleni in an soi tun Hnaih February ni le khan Kolkata le abul Hnaih Myanmar le Bangladesh ate po lir angin bok Sikkim telin Himalaya khotsaklam hi Lirnghing do nam huna omania le Hnaih tectonic plate in suvel awang lir hi nging ni a ngai ani